Ka pa hi Pathian min bawl ta ben zan a ka pe nu le pa te. Ka lawm e, Pathian hmingin zahna chibai ka bu ka che u. Hei hi che kam hung di he mi hawn motherland a ti zan ben kan e ba ko chu Mizoram hi Christian la ki sa deuh se thil ki bawr rawh se che kam a hi chi ko nei tiin ka mu nu mawng mawng zing in la tu chan in kawng maw kha hi lai tunin a lam sawng kawng chu thei siin Pathian ka thang vain chule na haw zawk Pathian patei bawh changin pakar a lian ka pat thei bawh tlan. Ka te te tang Mizoram a hi Mizoram hi Kristian ram a ni tih hi ka hria amarawh chu kal thei lovin tun tumah hianin Pathian vangin ka lo kal thei a chuvang chuanin nangni pawn Pathian Pathian Malsawmna dawng ulangin Pathian duhsakna chang zel rawh u, kei pawn chu chu ka chan ve zel theih ka inbeisei. Mizoram hi ka leo lai chu chim leu char lai sain ka tin pastor ka kam sung pastor chu paranga a ti un ama chun sacrament ho baptist ho ang buala thu ang sei zui a in ke ho chu kum thum kum li bep bep ka i ve heti lai zawng chun ama chu mizo ei zui chun ka gel dawl leh ka mu dawl pathian ho ei dan kawlphet chung lunga khu vang bawhna benediction ho anga a bawl a pathian danah ka ngai tur heti ta chu mizoram chu pathian min a ngaisang nana ke nen. Tun tunah ka chu khawm ka ngai tur leh lo pi ka san thla ngau thu a ni lei se chin che me zan ah thla ngau thu a ka chu khawm te zui ki dang ka san hei. Ka tet lai kum thum bawr vel ka nih lai khanin ih rawngbawltu pastor pakhat a awm a chu chu pu hranga a ni a ih. Pulpit atanga rawngbawlna an neih malsawmna te an pek te hianin a ropui hi ka ti lutuk a chhan chu mah chu Mizo nih avangin Mizo te pawh hi Pathian Pathian thua Kristianna lam pawh ni sengin thlarau ramah pawh ni sengin ka ngaisang em em mai a ih hmuh te pawh hi ka chak ve em a ropui ka ti thei lutuk a ka ngaisang lutuk a ni a ti ni chu. Chule tu zawng kang hi niang kum October thla dunga kawna chu hei ka saw la chuan. Hetiang chuan hung la ding ka ngai tuin hi pi ka mawl vang an sawm ka su tawh zo pawn sang ni sang thum bep nga su tawh la hung thei ei lo ti chuan lung kim tain ka che thei lo zen ka ta sa a dam maw ka ke pa thei pawn a en la tu in mi ka thu pi ha nen a gam hung hlung thei a lei set thil ngai chan haw zawng Pathian birthday bo haw a ki dawn tiin ka ke pa in Pathian ka thang vain hei. Helai lo kal tur Mizoram leilung rap tura min hriattirna chu nikum October thla vel a ni a, marawh chu kal theihna tur chuan sum leh pai ngaih vangin sanghnih sang thum te lo ngai ka lo ka intuak ve chang chang a ka intuak hlawhtling loh zo lo na a, marawh chu kal tura min turna viau tawh siin Ih taksa khutianga pawisa ka neih tak loh ah chuanin taksa te nain ka tuar ve em em a, marawh chu mite tanpuina zarah tu emaw te tanpuina zarah vawiin hi ka lo thleng thei a, chuvang chuan Pathian malsawmna ka dawn chungah Pathian chu a lawm thu ka sawi a ni. Pangau zalin Patchawm kha zawng keimah ka hawng pawn ka ruai ho tampi lilanga set chu Aizawl ah an hawng awmin Krista ho bung thu dawrah Tlangau in an saw lovin keimah ka hawng pawn hei le lama zawng Isu Krista kohhran tin an awm ki zawk mat thei chu leh lam chau ta hi i tham chun ai thei pawn tun zawng ka lungkim na pen leh zawk mat lova a liang kam su zau lo khaw ka sah na pen chu Manase ho bung ti ham. Rama zawng i pe ham, Ephraim ki ti ham, heti banga mihim min kar khat a bul i bawl pa wa ai le hlangau pui hi um te chu Pathian hlangau lei pui nau hi che hi pan khawm a i kam pumpi wa hi hat ta Pathian lungdei tawh zawh hi thil khawp pen tlinga ka ngai tun na haw ta ke mu tu ka zawng ka ngah len ei. Pathianina min hruaina kawngah chuan ka thian tha te ho chu thenkhat chu pali panga vel chu hman kawmah chuan lo kal ve tawh tho va amaherawh chu mi tum chuan ka lo kal ve thei lo va ah chutah chuanin hei tih bingna kan ti mai ang chu tawngkam takin kan pawl pawl chhuak tawngkam deuhin. Tih bing let let hetia pawl hran hran nei Manasseh hnam ih Ephraim hnam ti kual vel a khatiang kan tih kual kual na a in pakhat thei lo a in pum khat thei lo kan awm ai chuanin hmun khat a awm ho in thlarau lamah in thu rualin in pum khat thei ila chu chu a pawimawh zawk dawn lawm ni kan ram leh kan hnam tan tih hi ka vei em em a chumi sawi thei tura in bula pawh ka lo kal ka rawn kal thei hi ka lawm tak zet a ni. Tun Keini khaw chu chhim deuh chakhat mahse zing ka tin Pathian hi ka ko dan haw sawt lai pek a nia va ko na hi Pathian hin ei ka her chah ding la khan awm dan la a la tawng ding mawng a ti pi ki tawng daw daw lei sawl na hi sangni sawm kum chun hecha ko na chu ki chen ta ei sawl a. Tu chana hi a kuh a zing zing hi zawng leh ka va va a in a. Ka tet lai tangin Pathianin min ruahman deuhna hi a lo nei ve tawh hrim hrim a, min hriattir thin a. Amaherawhchu 2010 kum khanin Pathianin min hriattir nawn lehin ih hetianga ke pen tura min tih min tirchhuah tanna pawh a lo ni ta a ni. Heta ei ko chu kem khat a lim nga si sejing ka tin mang ka chawmin April hla lai ta hin ni sa zawng hah ta zingin a hin i che pet ta chun kawn ta sawm la khanin van lam ka ngah ve na hi le van lai zawn mei bang lawm len ta awmin a ki khangin i che chungah chun kung plate ki ka haw Dan thum thum a awm a, hiti invai ho awm a, ta dan dan a awm a, chi chunga chun tawng tawh pawh liau lo zing ni a awm in, a chunga chun a da a sa nung a rang nung ta ki dawr pel a chal thum e a chal khat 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 a awm in, a chal khat pa cha sa nung pen a pa a ngu khun leh a sa pa chung an dil khum ki dil a ki goal hawn a ki dil pu ga sei sau deuh ka ti. Chuan a banah hung khawn kil leh ta chu a naw su sun ai vangin a hrang lung pen chan dan a chu chawm lun khat hmai zawng a dan hnuai lung pen chawm lun a ki dil thei ta ho vin i chan chu khat ve i mu sa a ni. April thla ah chuanin ka mang khawh laiin ih ni pawh a sa hle a ih dar 11 bawr vel chu a ni tawh mai thei a chhum te pawh a awm a mahse chutah chuanin thleng thleng ang deuh hi min hmuh tir a chutah chuanin pindan pathum ang deuh hianin a awm a chutah chuan ar pawh pathum a awm a ar pa pathum a awm a chumi ar pa ho pawh chu pakhat khan khuan veleh ar pa ngo a awm ta a ni chumi thlengah chuan pindan pathum awmin chutah chumi thlengah chuanin a tlar hianin ar pathum ar pa pathum a awm a chu chu a var an ni a. He lamah a chhak ber a chhak ta ber hian khuan khanin heta lehlam a lai mite kha va um pha zel an va in um zel ta a ni. Chuanin chumi hnuah pakhat zawk kha rawn khuang leh a tikha an in um zel a, a tawpah mi ah phei chuanin an zuang khawm leh vek a, a thum va chu thakhat a awm khawm thin a. I pe hi zawng tu chan a sei dawh hei lai a Pathian hian la i che chu a thupi a ka ti lo in ra mu dan sun chang lai ta Ka mit ta ta sa ka be na ka mu ai hei mu sa ai ta ga wai wa ka mu ai po. Thlarau atanga ka hmuh ni lovin chhun pachang a, ka mit nge ka mit ka mihring mit nge ka hmuh a ni, thlarau thil a hmuh ka ni hmuh ka ni lo a ti ni chu. Ka he cha kawn chuan thil ka dang ta ka chunga Chumi atang chuan thil ro thil danglam tak lo thleng a. Chhun hi leh zan hi leh. Chhun pawh zan pawn. Pathian hi kan khang ti lam thu sei ching ching ka Ka hnenah Pathian thu a sawi reng mai a. Lei set thu ka chin lui se se vang ka sumil ram chuan awng man lelin. Khawvel hian ka hnam lui ka ti bo vek tawh a ni. A sei chin hi che chu tua hi a leh lama i tia maw ram ram khen chuan ti ti a. Khawvelah hian Pathian hian min pawlna ah chuan chhun leh zan zawmin min pawl a, mu lei thei lo pawn ka awm ta. Mahse chutah chuan Pathian a thawi lo thleng a chu ih khawvelah hian ka hnam chi ka chi hlui chi thlah hlui ti mai engtin nge chi hlui kan ti dawn nge hi ka ti ri ka ti boral tawh a chi thar hnam thar ni tur hi dinchhuahna tur hi ka inbuatsaih tawh a ni. Chun chi thu chei dingah hi sawl hian hnam pi thu a ti en che ka su Thlarau nampi thu i chih nam se seo phatheung chan ding chu le Pathianin ram ei pe diu hi sei dingah ei sawl a hin. Pathianin thlarau lam atanga hnam tana ding thin. Kan hnam theuh thlarau a kan hnam theuh a khawi lai hmunah pawh awm ta ila entir nan hetah pawh Mizoramah pawh thlarau mi kan awm a chung hi te chu hnena thusawi turin min hrilh hria a hnam khat a pum khat a kan awm theihna turin. Leiset politics a Pathian thu hai ham a hup so hel nan la Pathian rangau saw lai chuan keimah Pathian thu a ka sei zing ang. Politics tel lovin i Pathian in min rawn tir chan ah chuan chung chu thlarau lam boruak thil a hete inpum kan kan ram leh hnam ina malsawmna kan dawn theihna turin kan hnam bik tana malsawmna ni thei tun thlarau lam boruak ah hianin ṭan kan lak theihna turin politics thil ni lovin i kan ram leilung lo lo thlen Independent lo thlen hun a lo thlen theih dan tur kawngah inbuatsaih thar tura min duhna au chhuahpui turin min tir a ni. Kum sawm chunga kan che hi i ku ki cha te phat thei chan diu phat thei chan ki ti chu maw phat thei i tawh na tham nau a mi hem zawng i phun diu chi na zawng khang ding hau na zawng khang ding aman vang se le Ur se zawng chhepna ki dang dang ka pe diu a heng. Chule tha na ki dang dang ka pe a lei set ki chu na thil chauh se hui leh hui la a lei set leh van ki ka hui la a thil te dawn thei leh het na zo se zawng kan pe diu. Bana se ho het theina lei a tui khang lian nuai thil het theina tha tha a chunga thil het theina nisa chunga thil het theina. Thil zo se vannuai thil khi pe hmasa sang a chungnung ruah khan kan pih deuh em. Awmzia chu tuna thlarau lam boruak hetia kan nuna lo thleng turah hianin i keimahni kan in pakhat a chumi chumi hmanga Lalpana thil tuma chu i lungrual taka Pathian tana kan din tak zet anih chuanin chung hunah chuanin finna in ka thuam khat anga remhriatna in ka thuam khat anga in tumah chak loh bik awm lo. Tu tumah fing lo bik awm lo, fing vek, fing tlang vek, chak vek. Chuanin van boruaka thil awm zawng zawng te pawh hrilhfiah theihna, hrefiah thei tur leh ni chungah pawha bo thil eng nge awm, vana vana eng nge awm finna, lei hnuaia finna, tui finriat hnuaia finna awm thlengin engkim hi ka hrilh ka pe vek dawn cheu a ni a ti. Abraham chu phat thei bawm ka sah in tun na haw chi le nam hi tu kha nga ding a phat thei bawm nei diu ai na haw a ko na hai mi tam ten pathian a mu ding le za zawng phat thei le chang ding ku kin cha te chi thlah se se kan lui khawm a a bo na phat thei ka bo a le le se na a lo wa kan vai ka hawp thei. Abraham Abraham hi malsawmtu malsawmna bawm tiin ama sawi hmang. Malsawmna bawm tiin Pathianin min hriat tir a, amaherawhchu tunah chuanin ih Abraham malsawmna bawm ni tawh lovin ih Kuki a tih khan Kuki hnam te tih khan ka in ka in ka sawi leh hian Zofa te zawng zawng hi ih malsawmna bawm khawvel tana malsawmna bawm bulpui ber ni turin Lalpan min duh tawh a ni min duh a ni min ruat dawn bawk a ni. Ken ka ta san maw ka hat maw. Ai va an ven tu ka ma ta bang ta bang rong le tin a sei se se ni cha kum lai chun ur sia min thang ta ta kan sem ra pa na ti e so pe me ri kong chun van mo ri se no me ho zo se bu ma e e ga ha na ni kra a ba nin a dang dang zong me hoi na zong liang pa in pi khum pi pa ka zem hoi banga Nu nga te zawng meh ruai na ka pin pasal ho zawng thing tawi khat pat ta bang a kin thanei na sang ta ta ka pia na chen nau gam le si na hi mizo se za le mizo se kin chuan mizo se ke nga na ka sim deuh e. Kei chuanin ri ka ring lo a, a thil sawi hi ka pawm lo thin a. Amaherawhchu ngai ngaithla la en rawh hei, thil ropui tak thil mak tak tak hi in i hriat ve theihna tur ka thlen tih a thleng dawn a ni. Chutia tih hnuah chuanin Min hrilh lai chuan Mary Kom te pawh kha i enge khawvel pumpui boxing lar tak a lo ni ta a, ka ti ang chi te leh tlangval hmeltha kan ti nunla hmeltha kan tih te lalina ropui tak tak a, i mi ropui leh in tha lai te pawh thingtuai tha tak tak ang mai a, i duhawm tak leh pachak tak tak ang hetiang zawng zawng kha a rawn la chhuak dawn a, chuta tang chuan thil mak hrang hrang chu in la hmu ang, chung chu ka ta in tana in ta tur vek a ni a, in la nihna zel tur a ni. Tiin min min hmuh tirna chu a sawi a chu min hriat tirna chu a takin ka tawng zel a ni. Lai chu themol ra se na ho chen na to bang ram hi lei se na um poi lo zong thum na borun kum khara thum be lo yo ham pa khang lo jing ni ang a khu le. Thil tawp anga thil phatna thil tin kim dah a awm pawi. Zehin i pilinga che ka bawl ham na ram pi lo a chih na chep na sang ta ta hung min tin i che thil du haw zo che thing haw zo che zawng lo le a dan an chem va van nuai chi tin ram tin ki su dam la hung pang dang chul mur sang haw na hawn ka ga mo a pa pawi kawl ang um la zeng ai tun ai ba a sunga i pi ka khaw za phat thei ka bu a na chin a nam di ba zo tin le ka hau sat a kan siam la dinga na cha te ranga chi na le le che chi na in peng ka tin kawl haw la la mur haw la la haw zawng a sung a nu za chu ki khawi haw na lam di ba khan na chin lam di ba khan ti do de. Thil kan sawi belh leng a hei hemi kan ram boruak chungchanga kan lo hmuh thin leh kan lo hriat thin dan te pawh a ni thawm erawh chu Pathian in amah a hnena pek danah chuanin in enga tinge in lo ah pawh hian kum khat hian lo vawi thum in thlo a hnim te pawh hi vawi thum a rawn cho leh a rawn to leh thin ni chuti anih chuanin in ram leilungah hianin in ram ang hi khawvelah hian ram dang reng reng a awm lo va ih ka ram pek cheu leh ka ruat sak chu hi ram dang reng reng a awm lo va chutah chuanin eh kham khaw rawk ah pawh ni rawh se ei leh in engkim thil tam tak ah ka dah a chutah chuanin finna leh thiamna in tha lai te hnenah kinah ka dah ang a chungah chuanin engkim in la hai chhuah in la hmu dawn a ni. Chung ropuina te chu hmu thei tur leh chang thei tur chuanin inbuatsaih a ih kan in tuai thar chu a ngai dawn hnih hmel. Leisena thil mah emaw thil ha ti zivin thil ki dang Burma dunga ke nung reng in lo na dil ti ho chule hei kum kum hama a zi ke lo va India hawi lai lai hama zawng tui kang lian ho a kung haw len haw mang zing hi ta bang a zi ke lo hmun dang dang a zawng thil i pia hi ke lo va thil lei se na thil si awm hi hi che haw zo se ku ke cha ten ni ho khan a pet ta a lim la la dawh va i pia hi na her sa va lei se sorkar tin la ram tin a thawk deuh ni cha thil la na dinga chu company khat in ki san tin che chu lei se pumpi ni len la sun zawng le thil la na man chu lai chu sum tam ta lu na la ka mu siam na ang pang le. Zofate chunga thil thleng turah chuanin hei entir nan ih thlawhna te bo thut a, a chin hriat lovin lawng te bo thut a chin hriat lovin heng ho zawng zawng hi nakinah chuanin a chin hriat theihna kha kan la nei nga aw entirna leh a hmanrua hei hi ni chutiang khatiang ni entir thlap thlap thei khawpin chutiang khawp chuanin nakinah chuanin ih Ih thil kan la neih dawn a, finna kan neih dawn a, chuanin in company pakhat a awm ang a, chuta tang chuanin hma kan la chho vang, hma lak chho aniang a, khawvel chu in company ah chu hetah in ramah awm tur a ni. In ram a tih khan Zofate chenna khawi eng nge eng ram chin nge kan hre lo, chumi ah chuan a awm ram chhunga awm tur bik a sawi na a ni. Mizoram bik a tihna maw hi kan ti leh thin a thil mi kan sawi hian. Chu chu ni lovin in ram a tih chuanin hetah pawh in ram tiin a sawi vek tawh, chuti nih chuan Zofate chenna ram zawng zawngah hian khawi lai emaw chuan a awm ang a, chutah chuanin Ih khawvel pumpui inhriat tirin in hmuh tir thei dawn a ni. Tun a ban em tak ra che kin hi che thu haw chu Pathian in a bawn a hi ih sang ni sawm leh kup September tarik ku zingka kawn tla ku chun Pili Kulamai chama Hetiang ka thil sei zo sia ka mi hian lang thil pek na ka sei zo sia tunin ku ke te dingin lei se na ka nga hla tai lei se sorkar hawn ka mi hian lang i pi pi zawng le nga le hlung a ban pa nan tawn tawh va la gam sawng va hung hrung ding na haw zawng tlan a gel sang va tam chi dang zawng lam dang zawng na pa va ke ba pi lo zawng Na chin an emaw chu haw lo mang le khan hawl khawm su a, chutah chu lam he ka pi upa hi che ram chungah chu keiman a ni ki sei zing kum sang leh ang ram vai hawh mi ringa chu kei second coming chu lai a chu ka hung hlum ding a ni heta kawn a ke vai hawh mi pan si pan ve. Tunah hianin in ramah hianin buai buaina hrang hrang a rawn thleng ang a, thil tam tak an rawn ti zel ang a. Lalpana thil a thlen tir a chu entirna hei rel kawng te a lo lut a, thlawhna tha te thil chi hrang hrang rawn siam. Heng zawng zawng hi Pathianina kan ram tana in insaseng ih inbuatsaihna tur chuanin nangmahni hi tawng hrang hmang theuh ni mah ulangin ih hmel inang lo ni mah ula hnam khat in nihna vang hrim hrim hian keimah hian ka hruai khawm hrim hrim a, ka hui khawm hrim hrim dawn chauh a, ka hrui ka hui khawm ang chauh a chutah chuanin chi hrang hrang thil chi hrang hrang a thleng ang a, awmzia chu buaina te a lo thleng a, marawh chu khang zawng zawng thil lo thleng zawng zawng kha nangmahni tana inbuatsaihna tura inram atan singsakna tur ih thil ka buatsaihna a ni a, chuvang chuanin ih nangmahni zawk kha inbuai lo vang a, ka thil tum chu khatiang a fel vek tawh hnuah a sikhen khamingna chu hetah hian ka rawn thlen chumi inramah chuan ka rawn thleng dawn a ni, ka rawn nghat dawn a ni. Ram sang chu tun kha ching ta to China to Pathian thu zawk che tin i chim ching che Pathian thu tam ta ka sei do lo ji a e sor ka ngai lo ji in ka hun hi ka da ha a fai tu chana hian te thu a dam lo thla thum to thei lo lum thei lo wa hian thei ka thu ai hoi za lak to ra ka che wanga Siam thei lo tu chana zawng hi a ku chat thei lo. Mi ina an neh na zawng thi ka zinga zawng hi ma kila thei lo a, mi der ha na ka pan hian ka che ka va ngai tu vang hi che chian lawng kuam hung chu ka lung lel teh zeng an va Pathian eng bawl na chi dam ko na hi a sang be san na be sen ka ko na kei vang ka en ko a ka zo chana ka chi lo le Pathian thu pe a ni la pan te te bawr te te ding hei ti ka sen che ka ka sei lo chu na ho dong na to sen lo ma nu a zo ngai do an che Pathian thu pe to te te ding hei a ri na he Pathian ti ka a pa bu. He Pathian thu he thu Pathian thu lo thleng ka tih loh avanga ka chunga natna thleng hi ka vei lam dan hi a na em em mai a. Doctor hmun hrang hrangah pawh ka in entir a ka in ka in check up ve nasa hle a amarawh chu ih dam thei chuang lo va amarawh chu Lalpana hlen tura min tih hi ka hlen hma chuanin ka dam thei dawn lo a ni tih hi min hriat tir a chuanin a sawi hmasa nichin khanin Sanghnih Chawmpakua ni September ni kua khanin umm tu Maicham nge tih chu kan va hre tawh lem lo Maicham kha minu atanga a rawn sawi a Pathianin a engkim ka ruahman fel a ka rawn thlen tir vek tawh a ni in ramah hian a tih kha. Ka rawn sawi belh leh lawk. Hetan chuan ram kei pa testimony chu ngah ngau ten Pathian thu tu chunga ka hung a i chakam a i ma sawt sawt deuh leh i thia zal zal di ba Pathian ei di tih chu i sei thim hi ve zawng leh Bible chang chu chim eng e. Na beh nuam le Johan sut ki pa ka pa bung li chang li. Johan a bung li chang li. Nang rawh tu a si tu. Bung li chang li ne le le. Tichuan Samari ram a kal tlang tur a ni. Chutichuan Samari ram khaw pakhat Sukar an tih chu a lo thleng a, Jakoba'n a fapa Josefa hnenah hmun a pek kiangah kiang kha i chanawng ka sim ni. Chang li sung tuna. A chang li sung bawk si ang. E chi lai chu um lo chu ni. Ka nin ve. A dang dong sim dong tom tom in tin dong le. Pha na kino an. Pathian thu ka sei deuh zin Pathian kawma ka thu pin a tu ni. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Pa mem kam in a thu zin po son se le na kam kam bo ka ma chiang kai ve ta na so san sei bang nen chu chiang on lang na khang kon ei pe bin lang hin hong in lang lung chim tha in pe bin he ti lo chun pa kai le se na lung chim a thil chu se dim set jing thu khu Ranga he pakai kala kha thei zi pawmin a chawm chawmin ka khei dawn zem a to khawm zengin zawng he pa ka zau a kemah ri lo teng leh ki goal ngai ta ta ding zawng ki khen na thei khawp a zi chuan pakai Peterin Pentecost na thu a se za ram sawm le ram rum min Amah kan pau chiah khe an awm a, chu deuh a thlarau chiang an bawh hla a, Manuel chitin ram tin ding a, Joel thusei haw pakai hawng vai hlun zeng bang kei ah a hi lovin nanga a lung set na in kan thei ta pakai. Instagram lei se ka Kristian hi Patna gam ka ba lu na hei Mizoram nangmah sang ta paten na bo a si na them na thil bor ten hi che ka ma ko na pakai ma lai Jerusalem ma ko na che tin nam tin Pathian mo ban na rau che kan phat bei te kon cha hin he pa nangmah thil bor te nan nu te pa te khang tha te chule pakai ti chun e hau na ho sum le pai chon sen ki lo yang set tam tam ho zong zu nom san om ne na zon tha roi dim sen ho zong la ga ma rang ma hong ke pon teng le a di lo pho na ma ho ta mi chon se ho yong pakai a chon sen rau pho nga mi ho ko ma hi ta bang mem chu kai chu chi na hi ti kam cheng khat be pho wong de nga nang ma lung song ma na na to ka gam song wa ko na chitin nam tinin Jesu Krista nang ma vai hop na ai mu a na lo pi na na lo pi ki dang ta zo ka se zo ba ka ge ro ba pai ro ba ka in na tau na ka mi tau nan mu thei ding tunin hi che thu he lung se tain them chakhan zong le nang man pa ka ka se diu phat thei nin bo pi ta win ta na ga ka tau Amen. Hi che thu hi koi man sar man a mo long ka ka pu ken zong kan ngai tu ka pu a za wang cha ke cha jing ne ba ko ni Juda ka ma da ran Galil ka ma kele ki ding a hi Samaria ho pa ding a hi ti chu chan chu khat ve ga se Judai ram chu a kalsan a, Galili ramah a kir leh ta a. Tichuan Samari ram a kal tlang tur a ni. Hemi thu te hi ni a rawn kal rawn sawi. He Mizoram hi cha tuna hi che thu cheng Juda ram ran han Galil ka ma ti leh ta Samaria ho pa ding ei ti Pathianin Paw lut ding an saw lam che en ki thaw pi bon cham ngai nga ngai tu te. Judai ram chu kalsan a, Galili rama kir leh a kir leh ta a. Chuti chuan tichuan Samari ram a kal tlang tur a ni tih lai thu hi in ngaihtuah thar tha leh teh ang u, lo ngaihtuah ve chin mah teh u. Na tu hin i phan ma pakai pathin an te na chun phan hong ki tha chun a se ye judangam chu Mositana phat a det a panga a khel khel Mosi sei khel khel zawng a tawh a hei a tawh khel lo khan nga sei ding chun hun sil lo ah an neh tiu leh a sawp lo vawi lovin a tui ham khan a heta a sun hlau a heta a vat chau a chu Mositana a awm lo a bawl a vawn hawi hawi a ki dang dang a bawl che chu amah hawn che dan ah che che suan a bawh a hei. Juda ram kal tlang tur chungchang a sawi chuanin hemi Juda ram khi kalsan a hetah ih keimahni rama het lo let tur lo thleng tur zawk a ni tih hi a lan chianna em em chu a ni a chumi avang tak chuanin dan sawm hmanga ram ih thil tih famkim kan tum an tumna zawng zawng te pawh hi paithlak a tum tawh ta a. Chuanin chu kut si lo a chu ei te thil ei te an tih teng te pawh hi heng te pawh hi tih dan te hi an nei thin. Marawh chu Pathian a thil tum erawh chu a dan sawm thil khan taka zawm tur tih lam ni lovin ih ama thuruat angin nakinah lo ih lo thleng chho zel tur heta a duan sa kha kan lo chan theihna turin kan inbuatsaih a ngai. Mi thia kai tho zawng leh mi chaw khaw mu sa zawng leh thlarau vaw naw dawh zawng leh a do te do te do te zing aw Jesu ki ti chu Mose dana chan nan a va i ma cha thil zo sia maw la mi thla maw din pha chum zawng Juda dan chun Juda haw chun Jesu cha ta san thei lo te te diu ki chin a tan hi chi a chu phar khat dinga ga dil ga ma dinga chi a hei. Juda ramah chuan thi mithi te kai thovin ih phar te ti dam mi tel te ti var mah se langin. Marawh chu amah hian hriat fiah te an hriat an pawm chuan si loh avanga chung zawng zawnga thil tih mak leh ropui zawng zawng te hmu chung sia an rin theih loh avanga Juda ram hi kalsan a ni. Chuvanga Galili kal tlang a ni. Galili a kal a ni ti maw? Solomon-a Samari ram chu chawm tan a sei kir thin. Samari hi he cheuin kei changin Juda ram leh Galil ram ki ka a. Israel te ma mahin Rehoboam khaw nga kawn a, Aiva zat thiam ngau pan Rehoboam pawn pawn hal sawm leh ni a pe a, a leng chan na ding a, heti rai mun chuan a hin che rai hi a leng pa hin Pathian he pata lovin bawng no leh bawng chal lim a siamin saran Israel te a ho sain Ezima kawn a pui daw pau chu heti bawng hei ta na bawl a. Hetiang hian a ngam mang pan ul. Pathian he thei dawn ka pawm in. Ai le bai cha Pathian lo nau chu Samari ngam khi ti chun Jesu zong ta san ta lo Mose dan ang che thei ta lo a je chu Mose dan che leo hi thei kin lo a ta milim ho e. Lalina Lalina hnutchhiah lai Lalina hruai chhuah lai pawh khan umm Thlalerah khan bawng no lem ten bia khat atanga Pathian hi bosan nghal a ni tawh hrim hrim a. Ih tunah chuan Isua lo lan pawh khanin Isua pawh chu pawm ngaihna an hrilh an pawm thei lova, Moses danin kal dawn se kan kal thei bik lova, Isua Isua danin kal dawn se an kal thei bik lo, chuvang chu Samari hi an buai em em a ni. Dinam. Hei chun Samari thla chun a haw pa chun dan hawng lut pan Samari nu mei khat cun kawm ah cun tui kha a thum le Judah mi le Samari mi makemang to ro i na het lo hom. A va kio ho hron in a cai nen Jesuh cu hla nga sei nom pen ca kawl ca cun Pathian cu hla ga wa hi a ho te la ma hin a hla ga wa ho hi cho mo cu Pathian ho ding a dei ei Jerusalem zong halo Samari hlang zong halo min Pathian cu Amah hi na ragawa hi na ho ding ai ti che khu samar ranga hi che chia pon pen Samari rama kal a Samari tu hmeichhia hnena a thusawi kha an inbiakna a eng nang Juda mi in engtin nge tui min dil theih a engtin nge kan kan inpek theih ang a ti a marawh chu ih Jerusalem tlangah kher lo he tlangah kher lo pawh A ti a, a sawi ah khanin mihring chuanin Pathian a biak dawn reng reng, a thlarau thlarauin a be tur a ni, Pathian chu thlarau a ni, chuvang chuan thlarauin a be tur a thlarauin a be tur a ni tia an inbiakna kha kan hria ang a. Ngai kham hi ngai pawina Bible tha ka che a hei vanga a sei hi che ta hi tin mu nui ka mu bai dan khang ka mu sung khi pawh na pi pen Pathian dan la hi che hi a hung bei da hi nuam yong le hen pum khan hi na di ba a tua i chi na mu ka che a che pa la kho ma ngai Pathian hi che da nan chu bei ding Pathian cha ho ten la gao le thu ta ho hi cha chu ke yong ka pan lo le a pan na be ka hi le ai zo chan hong pa jong la je chon che lai ta chu ke hi ka ke khe la na nang chu na ke khe la na Pathian a ko ra hung pen pen chu ka tu kha lo ha hi le i ma cha mo si ta na hu wing lam ta poi je su ta son le hu wing lam je chu na jen ho bu lui ta ta thiam ta ta pa son tam pi jong mi min i ke lui pa ta san lai lo ba su tu e lung su tu ai thlarau ke de ma thi hi bai lam chai jin che thu ai ga sei sai. Hemi kan chumi avang chuanin thlarau ka min hrilh fiahna chuanin heng kan dan hman leh kan thil tih thin dan zawng zawng te pawh ram pawh ni se pawh ram dana kan kalpui kan ngaihdan zawng zawng hian nakin a bei a zo dawn tawh a. A ti zo tawh a, a zar a ral tawh a. Chuvang chuanin keimahni zawk hianin i tih taksa leh thlarau leh rilru tak zetin chipa hi chipai kan buk a hun tawh. Chutia nih chutiang kan ti lo nih chuanin engmah kan ni dawn lo va, kei pawh kei tak ngial pawh Aizawl leh Mizoram a lo thleng mah ilangin thlarau leh tih tak zet Pathian pa ka chibai ka buk loh chuanin engmah kan ni dawn chuang lo, chumi ramah chuan ka thleng ve bik dawn lo a ni. Hei Pate cha che thu Samari ka ma ka sei ai tan pakai ye su na sei to tu na rong he chi mi zo ra ma he Pathian cha ho ta pe mong in ama hi na thlarau le thu ta ho le Pathian ho ta be chu cha ho ho an mi dang tam ta hin heta banga te kel lovin a Bible chang hin ama ngai tu kel chu ji a sa ji thlarau hi che ti pu hin cha cha che su kinin Juda nga ma thung ta e lo Galil ka ma thung tai Hi ca thusein hmasa pen cu Nazareth ahcun Baibal Pathian bia ka bul sabun zuar caah la pakai thlarau cu ka cungah a um i a ke huat cek te ho hla dawh ding le hi tabang bang hom i cate khuamu sa ding aga sung pen hi che ho zong se chai ta tu pakai la thei kum hin rang ding a hin ki so la hi a ti nei. Thlarau lam thlarau le ti tak zet a Aizawl pawh hian mi Pathian an biak tak tak chuan Pathian in a chhang a, marawh chu Bible ziak hang hmanga he chutiang kha tianga zawn khawm vel ang kha a ni lovin thinlung tak tak a Pathian che Bible a ziak hmanga Pathian biak ni lovin chutiang ang chiah chuanin ih Galilea thlenga Galilea khanin lehkhabu a la a, chutah chuan a chhiar thlarau chu hetah hian a awm a ni tih thu a chhiar kha kan hriat theuh kha. Chutah chuan Galilea ramah Pathianin che ram chu ho leh bek a sei lo. Hima cha hi Galilea dang tawn a bang lo. Amah vang Pathianin Galil maga ma mu chem la mo wa lo pi ta amu wa hu eng chan dio sin in a tong tai mi pi chom cha ta mi pi sang nga ho yong chu chang ra pe nga le nga ni la ga wa chu le kam no ya chun mi pi sang nga ho la chun ngai lu na ni ten thu bo ga sin la ga wa bai cho no nop dan Patistan van gam le la gim ter van gam a luh diu. Patistan a sei dan Bible chang ki dang ta sermon le sermon mur chunga thil kha e ga he bi nei. Kan hriat sang deuh thovin khang boruak a sawi kha chu kan hre vek tho a. Thlarau a thlarau leh tih tak zet a Pathian be tu te chauh in Pathian ram an lut dawn a, thlarau rethei te chauh in Pathian ram an lut dawn a ni a tih thu kha. Mual chu tlang chungah te luiah te sa sangha te changper panga te khatiang a tih phun thu te kha a sawi chungchang chu a ni. Chutianga Pathianin thil a tih ropuina kha ih keimahni pawn thlarau retheihna kan lo chan a, thlarau rethei kan tih khanin sual lam ni lovin Pathian hnen nena inkawpna rethei taka kan awmna kha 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 kan hriat fiah a, amaherawh chu vanram luah thei tur chuanin thlarau rethei te chuan eng a thawl e, vanram an ta ni sia tih vel khatiang boruak kha kan chan theihna tur chuanin keimahni zawk hi kan pawimawh a, engtiang che nge thlarau lama tan kan lak thei ang. Mizoram hi sangkhat zakua sawm ni lai lehkha ka sim haw la thu sim haw ka ngah vet leh a ki dang ka zingin Lehkha phat vem kan sim nawmin kel kang har a haw tu raja a hung vui hlun a thil tawh dawh ho midang chuan plan tawh nawm nan nei ai vang ani chinia thu ka sei chu tu na chun che che ti tai ti ho an le tu na ho chu ka ngah ven e chu le sawmli vel la ang chun Mizoram han thla nga ven a tawng cha khawn chun kan chin lam ho midang in thla nga ven man man. Thlarau tawh khi bang ching pawn na huan dawng ne chiau in hi chu lai chu lim na Pathian ho ri ding a Pathian ta san na ding a a leng ram su tu na na dawh te ding a Pathian nei ki mu sa a hi. Lehkhabu tam tak a chhiar tawh a leh lehkhabu Mizoram tang hian chhuak tam tak a awm a thlarau lam hlimna leh lawmna entir nan kelkang hlimna ang chi te hmanlai a mi Khatia ang boruak lo thleng tawh thin te zawng zawng te han chhiarin thlarau lam thil tam tak lo thleng a, amaherawh chu chungah chuanin Lalpana thil tum te i hlawhtlin tir thei tur leh i puitlin thei tura a Lalram lo din lo dinna turah hianin keimahni ho tangkhawm vek thei tur atana inhmuhkhawmna hun min siam sak hi a ni. Ta nunung pen ai haw phana hawng pan hi chi Dan ram hung bei ding chu le Pathian cha diai ho diu chu tiang le Galil rama chang hla pate bua mi su dama num ta mi pin ama ni sia zui banga chu. Pakai leng ka hmung thlung ding, pakai vai hawp ding. Dan ram a ral anga, dan ram a lo, dan ram, dan, dan ram a lo ral anga, Pathianin a duh ang taka amah nena len dunna hun a rawn ti thleng anga, chuanin Ih damlo tan pawh ni damna tha, midang tan pawh hlimna leh lawmna tha ka tih ang zawng zawng kha a lo thleng tur kan sawi sa, kan lo hmuh sa lawk leh kan lo chan sa te zawng zawng leh kan lo hriat lawk chu ni tho mahse lengin a nuna lo tlanah hian kan hriatpui ve hi a ngai awmin ka hria a. Ih chu chu kan tuipui a ni pawh a lo tlan luh chhan a chu heng hi Zoramah hian eng nge a rawn sawi chho zel dawn a, mahse kaihtawi kan han tum tho zel ang a. Dan ram a ralna tur thu kan hria chu dan ram ral hnuah chuan amah an rawn tih ral hunah chuanin Amah Pathian duh ang taka kan rawn nun chhuahna tur hun, chu hun lo thleng tur a hmuh tir a chu a rawn sawi. Ta, hei che thu vawi chiah hian Mizoram laka va changa nang tam pen a vin. Manipur a them khan a awmin, NC a them khan a awmin, ho bung ki pawh zawk lo tah tah an awmin, i pi ti i ti deuh tam Pathian tha til bawr theina lo pi ta chu. Seizui te banga lai ka ma ko na ha no a na no te ngo le paka jin phat te bo tua he a sei bo lu vin na pol so se phat te ka bo ding ai ama bang he sei tin bo lu ti jong ka sei nan nang ho ra phai tia pa chen leng gam dinga a thiang na bo lo chu sa mi thleng lai ta jiu phat te ka bo pe ding ai. Zirtir 12 tena an tih thin Pathianin a ti tura a tih, a hnung zuitute hnena a tih tura a tih ang kha nangni pawh an theih pa tawp a, ṭan in lak a hma in lak tak zet chuanin in ram atan ih malsawmna ka hlan dawn cheu ni. Mizoram hi thlarau ramah hian a tam ber thlarau mi nihna thlarau ram mi tam ber awmna a ni a, ram dangah erawh chuan tlem te te kan awm khawm a, engtia awm tur nge tih pawh hre lovin kan awm tawh a ni. Vanram chu vanram a hin ta, thlarau in ei man lo e. Jesu Kristan ei hlat nau, Satan than ei na ko na, kum sang leng ram Bible ah se John an amu. John chun monu bang in Jerusalem tha chu ki ze men le se na hong kum tha ka mui. Hi che ram chu ta he ho mung te ni ngai der de ba. Hei chu pa a ding a hei vannuai hi pu deuh a sap sen a hi chu awm anga awm a pakai tawh ai ho a kawm a a ram lawng chu tel van ram khi tih chu chung ram peh ram ka tia maw i chen na awm na in chu na in hi ding ding na hawn chu na hawn hi ding ding na zi chu na zi hi ding ding char char tih ding ding na nei zo si suakpung suakpung a patil vel ram pawh Mizoram zawng chutah chu a ho na sang a dawm a no chu ram dang a zawng hian chu chu ram kawn khan a chei leh van thar lei thar tih leh va leng lung zawm ama vai um na va Jesu vai hawm tiang leh a phat thei na tin tlang a rawn ru i piling a a kum sang kum sang a a za a za chen chen a i sum nei lo sur a in sang i bawr a ke pawi pakai lian ka mung run a lawm ta in kawi man ding. Pathian thil rawn i tawh zawh a ni. Kum sang lal ram lo thleng turah chuan van ram turah ka lo ngai thin a, amaherawhchu lei ngeiah hian a lo ni si a. Ka nupui chu ka nupui ni reng kum khuang a, ka fate chu ka fate ni kum khuang, ka chhungte ka chhungte ni kum khua dawn a. Amaherawhchu rethei chung si a, engtin nge ka rethei reng chung si chuanin ih Engtin nge sum leh pai harsa teh lun engtin nun khua kan hman kha lam kha ni loin Pathian ner thil tum te kan tih hlawhtlinpui chuanin khang zawng zawng kha harsa lo takin kan chang thei kan lo chang reng tur hi a lo ni zawk a ni. Sermon mawnga ka si da bawn ma zau le a ngai ha lo dai tuan a sei pa zawng ka thiam pawn a le pu ding zawng hai na haw ngai ding zawng ki zawk lo tam tam de he chan chu tuna ka phan man ka sei nuam leh vangin in ka ti bangin ka sei hi them khat ka ki thanga awm sai lovin nu la pa te na gel thiam zet deuh khan ka dei chu. A ke hi ma kai pawi ei thu pi he thiam ngau te thu a pe a i sai te hawn Jesu pen te haw a sai ta bang wa khaw ei man zo a hin ke hi a la ngau chang a chu i mi ka der ha na rawng a de pawn aman ka chunga a kawi zo a hi ka sei zo a hi zing in ke hi nan zo pawh kei vang hi che sei din ka rawm pawi. A je chu ka sei sau deuh ka tin. Ka inchhung zawng a kian theihin ka chihna zawng a awm pawn, ka hehna zawng a awm pawn. Tu diahin ka haw za lo tawh, za zan a thi thei leng. Thi te ka ieng in Pathian thu pei let lo thei zawh la bawl pun a ngai lut nan ei sawl ka cham lo in ti ma ka bawl vawiin na hawn zawng. Hi ta bang sei ding bek in tien za pin nei nei ka sei dih lo ka sei thiam lo zo se chu paka ai dei chu na hawn pana lung wa paka in sei pi ta vel tin ka to the sun he chan chu ka to ai sei khilom le ka ngai da mo tin pakai pathin in ta sana he ka mo ba mo chi hat ta chi a a liang ram tun dok te ding in pathian pha te bo pi ta wen amen. Lalpan hetia ka I nu leh pa ten min hriatthiam tura ka duh chu, thlarau lam nu leh pa ten min hriatthiam tura ka duh chu, i kei pawh hi engmah ka ni lo a, amarawh chu i hei i ti mai hi ka nia be ka beng a ngawng a, ka ka thil hriatna te tha leh ka thiam ka ni lo va, tawng thiam ka ni lo va, i chutah a letling tu tan pawn a harsa dawn tih pawh ka hria a, ah ti an ti tho mahse kei pawh ka harsa ve tho a, lehlamah chuan kan inang khat ve ve in ka hria a, i amarawh chu. Tah hian ka sawi duh chu kei pawh hi chhungkaw harsa tak ka ni ve a, marawh chu Lalpana ka chunga thil min tih a, min tihsak hlen thei tur a rawn kal thei ka nihna lai te pawh hi ka han ngaihtuah chuan a ropui ka ti a, chu chu min lo hriatthiam pui a, ih ka sawi sual a awm palh pawn min ngaidam ula ka ih kan thusawi te Lalpa ropuina tur atan ka rawn sawi te hi min ngaihthlak thiam pui tur cheuhin ka duh bawk a ni a ti a, chuanin nizanah khan a sawi a la vawiinah chuan a sawi ta lo mai a. Independent hi i engkim a fel tura a duan sa eng em hetah ram UNO lamah pawh engkim tih fel ka ti fel vek tawh tiin Lalpa min hriat tir a tih te kha a sawi deuh nil nial a kha kha amarawh chu i a rei deuh a hlau deuh te pawh a ni ve ang a i han in translate tak chiah hi chuanin thil hi a lo sei duh ang reng sia. Kei ka lo beng lutuk tawh bik lo a, i ka beng hi chiang lutuk lo bawk nen. Marawh chuan ngaihnawm tur hian inhrilhfiah tur atana thu lo kal a ni miau lo avangin i mut te pawh a ti chhuak ve deuh mai thei. Marawh chu a lo tlan rama sawiah hian kan chip chak thar sak lawk anga i thu chu a fiah ber zawkin ka ring a. Johana hianin ama thu lakna hi kan chhiar sak anga Johana bungli changli te hi a thu kalpui lian em em leh a nuna tlan nasa lutuk a ni ta a ni. Bungli chang thum atang hian Judai ram Judai ram chu a kalsan a, Galili ramah a kir leh ta a. Tichuan Samari ram a kal tlang tur tichuan Samari ram a kal tlang tur a ni. Ani chuanin Ih Isua khanin Juda ramah khanin Juda ramah khanin thil tih tam tak a nei a, amaherawh chu a kalsan a ni. Kan hmu vek engvang maw kalsan kan hria. Ih ani chuan Galili ramah a kir leh a, Ga Galili ram kir leh tur chuan Galili hei lo thleng tur chuanin Samari ram kha a kal tlang a ngai si. Ih a thu lai a thu lai mi zawk kha a sir a awm tur zawk a ni, a tawp a awm tur zawk a ni. Samari ram a kal thleng a chuanin Galili a thleng a tih tur zawk a awm tak a ni tah khan a fiah tawh mai ang. A thu sawi tum chu in a thu lak tum leh a thu rawn puan tum chu in hriat thiam ka ring tawh mai. Ih kei pawn ih ka va fiah ve vek kher lo a, ka tlo thawn thaw ngaihthlak leh thut thin si a, a ngaihthlak nuam ka ti ve tho bawk nen lehlamah in tan ka ngaihthlak ve theih chin kha ka rawn sawi ve zel ni a. Chuanin a sawi leh zelah chuanin ih. Tlang pasarih ang hi min hmuh tir a chumi ah chuanin ka kal ngei ngei a ngai a ih tlang sarih tih leh ram pasarih state pasarih ni turah ka ngai ti mai a mahse zofa te awmna ram bung hrang hrang khan chhiar hianin pasarih thei tur hi chu a awm a ih Tripura ka kal a Bangla eh Nagaland ka kal a Manipur ka kal a ani chuan Assam a ni leh mai a chuanin helai ih Mizoram nen a ni leh mai a Meghalaya ni zau ha Meghalaya ni chia Meghalaya ka phah lo la na phah ngai ham Tripura chuan ka Meghalaya ka chi kha Meghalaya tel lo ni chu Zofa te awmna bik chin te Burma leh Bangladesh a ngai leh ta a ni chungah chuan engtin nge maw ka kal zel dan tur erawh chu ka hre lo ve mahse hei ka nate pawh hi a la hei a dan lampang hi Mi patling pathumin an pawh sak pawhin a dik thei lo, a dar herh a hi. A chhan chu a hna a zawh hma kha chuanin a thei lo. Patling pathum a han pawh sak chu thlawn mai awm tak chu ni ve tawh. Engtin mah a awm lo a ti. Ih a thusawi kha ka let chhuak tawk lo pawh ni mai thei a, marawh chu Pathianin a rah tir hrim hrim kha chuanin a hruaiah a ngai tawh mai la, keimahni a hriat tawh mai ang. I a chuti lo chuan in a hrilhfiah ang thlap chuan zawl nei thu pirin i sawi dan taka zawl nei thu kha i chip nawn a ngai a tih hi a dik ve reuh hi ka tia pirin hianin a sawi tha thiam khawp hi ka ti a chuanin a sawi chu Lalpan hetia min hruai tak siah chuan kei pawn loh theih lovin ka kal a ngai a i. Nuamsa taka nun khaw nuama hmanga tiang tur ka ni chuang lo. Mahse Lalpa min hruaina zawnah hian ka theih tawp chu a ka rawn kal loh chuan keimah hi a tuartu ka nih tlat avangin i ka na ka na mai ni lovin ka taksa a tuar mai ni lovin kei pawn i ka nun khuaa pawh ka eizawnna kawngah pawh a ti bo a. Hlo thlo mi kan ni a, kan lo thlawh tak ngial pawh tih theih loh a ni a. I chuvang chuanin hetiang chung chuan min tirh chhuah tak se chuan thu awi taka kal mai hi a ngai se. Chuanin. Mizoram hi min ngaihsanna em em chu thlarau lamah kan sang kan tam a Pathian thu kan hria kan duh a ni. Hei vang hian an awt ngawih ngawih kan unau te hianin Zofa kan unau dang te hianin ram danga awm te hian an min awt ngawih ngawih a ni. Chuti laia keini hi kan in pum khat a kan in pakhat si loh chuanin mi awh tlak kan ni dawn em mi? An ni tan pawh a entawn ni tur chuanin keimahni hi kan in pum khat hma kan lak thar a ngai ti chu zirtir 12 te ang khan in pum khat rawh u. A ti nih chu in pakhat in hetah midang te hnenah pawh chutiang kha tianga thu thlen thei tur khawp in Zofa Zofa te zawng zawng hnenah Zohnahthla te hnenah pawh thlarau ram boruakah kha tianga hmang thei turin ṭan la turin min min duhna a bul ber chu Mizoram a biakin Aizawl hi thlarau lamah hianin entawn kan ni bawk Kristianah pawh entawn kan ni engkimah Hmel zan ih bial hian min entawn vek tih hi kan hriat a ngai chuti nih chuanin kan ko a rit tlang hle a ni. Chumi tur chuan kan inbuatsaih a va tul em. Chuanin heng zawng zawngah hian lawmthu ka hrilh a che u, ih min ih min in mi tawiawmna ah tiin lawmthu a sawi tel bawk a ni. Chuan Pathianin ropuina chang rawh se. Pha nasa. Khawi a sawi a sawi chelh pakhat a. He kain khaw chu chim ka se chu a. Pathian laka min lei na man blong e man a. Ma changa chu kum sawm la kum nga reverend ka i chu na. Kum sawm la kum nga chu reverend a lo ni tawh thin a. Nang ma le chit lo pin mi son na tong nga da na tong tu ne pu. Na ha da thakau ka ma na ton. Da na ton mi son khat chunga bon om in na se. Len ta ka se sa ding ji a na hai de ta ka hai ding chu. Awm a a kum 15 chhung hi rawngbawlna Reverend nihna angin ti mai ang maw Evan ti mai ang hetiang dan chhungah rawng a bawl a kha kha Pathian nang chu dan chhunga rawngbâwl tuna dan chhunga rawng i bawl chuan pakhat tan mission pakhat tan chauh rawng i bawl a nang chu thlarau rawngbâwl tu nih vangin ih a thei loh a tih chuan chuta tang chuan ka bang tawp e ti. I vawinia thuthlung fate Pathianin ram zauh zelna tur atan ka chah district a mi a ni a, chu chuan hei rawngbawlna ropui tak a rawn nei a, hei a pualin chawpli chilh deuhin thawhlawm kan han khawn a, chu chu tunah hian kan hlan dawn a, kan hlan anga kan hlan zawh hian tawngtaina in kan chhunzawm dawn a nih chu. Tichuan, tunah khan a rawn pe thar leh a, kha nen khan sanga zasarih, sawmsarih, pasarih tiraw? Sawmsarih, sanga zasarih, sawmsarih a nih chu tiang kan pe phawt ang. Aw. Aw. Tawngtai nai nei ang u. Amen. Pakai ne ka ma chu nga pu dang ho zo chi pakai nang ma au mai chi chemra ngai lu za la su lu pai ti we mo ane mang la pakai to mo su mang lo a ke la a he lo la e ho mi tam ka lo pe na mu dang nu le pa te pakai ana to na thil mo zo chiu nang man ka lian ka ma din pa te boen keimah hi ma cha kai pawi a to ma ra to zo pe te jim a lung te ngai tu no ha ta ra ngau te ti lo ko sum ta cha chunga ka pa kai je sum ra ka amen. Amen.